engzah nge awm? Pawl pahnih chauh a awm. Eng pawl te nge? Pathian pawl leh Setana pawl te an ni. Eng pawlah nge in awm? Pathian pawl a zi ding chhuak te ngat kan ni. Pathian ata pawl chhuak zawng zawng tuma pa hnen an thleng lo vang. Keini zawng Lalpa pawla kan ding reng e, khawvelin min hnawl thin mahse Lalpa chuan min hnawl ve lo. Amen Hallelujah. Hallelujah, Hallelujah, Amen. Amen Hallelujah Amen. Hallelujah, Hallelujah, Amen. Khawvelah hian pawl ni lo chu pawl dang reng reng an awm ngai lo. Chu chu Pathian pawl leh Setan pawl an ni. Keini zawng Pathian pawla mi a zi ding chhuak te kan ni. Amen Hallelujah Amen. Hallelujah, Hallelujah, Amen. Amen Hallelujah Amen. Hallelujah, Hallelujah, Amen. Kristan kraws a zawn hmu a Lal thisen kai te tan lo chuan. Pathian pawl dik taka a lu thei ngai lo. Amen. Keini zawng chatuan hawl tlang ram Pathian pawl te kan ni e. Amen Hallelujah Amen. Hallelujah, Hallelujah, Amen. Hallelujah, Hallelujah, Amen. Mihring duh dana kal thin te Setan leh a pawl te an ni. Amen. Keini zawng mihring duh dan ram thiat zelin kan lal hniak hnung chu zui zelin Lalpa tan kan ding chhuak e. Amen Hallelujah Amen. Hallelujah, Hallelujah, Amen. Hallelujah, Hallelujah, Amen. Leilung dana tu hiat tham lo mi diriam leh ennawng te pawh. Lalpan a kut ke atana hman tura min thlang mai hi kan van nei hle Lalpa chu ropui rawh se. Amen Hallelujah Amen. Hallelujah, Hallelujah, Amen. Hallelujah, Hallelujah, Amen. Milian mi te thlei bik awm lo Lalpa chenna Zion a chuan. Pathian pawl dik tak te chu kan leng za e. Khawvelin min do thin mahse a chunga kan leng del del. Amen. Hallelujah, Hallelujah, Amen. Hallelujah, Hallelujah, Amen. Babulon ram Pathian hnawl chu Setan leh a pawl te an ni. Amen. Thlarau bawlhhlawh tin reng tawm khawmna. chhuak ta e. Amen! Hallelujah! Amen! Hallelujah! Hallelujah! Amen! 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 Hallelujah! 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 Amen! Mi lian mi te thlei bik awm lo Lalpa chenna Zion ah chuan. Aw Pathian pawl dik tak te chu kan leng za e. Pathian pawl dik tak te chu kan leng za e. Fakna hla nen chuan van vawin Lalber chu kan chawi mawi a. Hallelujah. Van vawin Lalber chu kan chawi mawi e. Amen. Hallelujah, Hallelujah, Amen. Amen. Hallelujah, Amen. Hallelujah, Hallelujah, Amen. Lalpa damna inkhawmpui hmangtu zawng zawngte tho leh Krista kan Messiah hmingin chibai vek u le. Lalpan Lalpa damna inkhawmpui vawisawmna chu hmang zo theiin min siam ta a, a zan tawp ber min hruai thleng ta a ni. A va han ropui tak em! Lalpa hi kan tan a tha in a ropui a ni. Min thlangtu leh min hruaitu Lalpa Israel te Pathian kan Pathian chungnung ber chu fak leh chawimawiin lo awm rawh se. Amen. Lalpan thu han puan tur min pe a, chu chu thuhma ah hian ka la rawn sawi lawk dawn a ni. Pakhatna ah chuan Lalpa damna inkhawmpui vawi sawmna a Lalpan thupui min thlansak Lalpa ko leh thlan te tih thupui hmang hian ka Lalram chanchin tha in rawn puang chhuak chhunzawm tur a ni min ti a. Chuvangin zaninah hian Lalpa damna inkhawmpui vawi sawmna ah kan thupui tura Lalpan min thlansak Lalpa ko leh thlan te tih thupui hmanga Lalpan thu min lo hril tawh zawng zawng te hmanga Lalpan hla a dawn tir tur in awm a. Chung mite chu Lalpan malsawm la an dawng dawn a ni, a ti a. Chuvangin zaninah hian Lalpa ko leh thlan tih thupui hmanga hla dawng tur zawng zawng chu Israel-te Pathian kan Pathian nung hmingin mal ka sawm che u a ni. Tun atang chuan Lalpan Lalpa ko leh thlan te tih thupui hmangin hla a dawn tir dawn che u a ni, a dawng tura Lalpan a ruat te chu tih kha ka han sawi a ni. Pahnihna ah chuan kum 2022 a Lalpan kan changvawn tur atana min thlan sak te sawifiahna leh khang Bible chang te kha Lalpan min pekna chhan te Lalpan Inkhawmpui kan zawh hnu hian Sunday nitin engemaw chen chu Lalpan min rawn hrilh chhunzawm zel dawn a ni tih kha ka han sawi tel bawk duh a. Kum 2022 hi Lalpa indona nasa tak a lo thlen kum a ni a, thlarau indona nasa tak a lo thleng dawn a ni. Chumi rual chuan Lalpan A ko leh a thlan Israel thar te chu kan saltanna zawng zawng atanga min hruai chhuah kum a ni bawk dawn a ni. Saltanna han tihah chuan i kawngpeng hrang hranga harsatna kan tawh thin atanga saltanna a ni a, Lalpan i fiah leh zual zawkin min la rawn hril zel dawn a ni. Engpawh ni se Lalpa ko leh thlan te he kum 2022 ah hian insaltanna zawng zawng atangin Lalpan a hruai chhuak dawn che u a ni tih kha ka han sawi a ni. Kum 2021 aiin kum 2022 hi a thim zawk dawn a nih chu. Amaherawhchu. Indona chu Lalpa indona a ni a, hnehna pawh Lalpa ta a ni tih hi Lalpan changvawn tura nei turin min thlansak a ni tih kha tawite pakhat chauh kha ka han sawi ni rawh se. Tin, a pathumnaah chuan enga ti teh reng nge maw ni, taksa te tlema a lo chau deuh vang nge ni, ka rawn tawng sual nawk nawk mai a, kum 2022 tih tur kha kum 2020 te ka rawn ti a, khang kha unau ten min lo hriat thiam turin ka rawn ngen bawk duh a ni. Chung te chu thuhmaah ka han nei a nih chu. Awle Lalpan Lalpa damna inkhawmpui vawisawmna a zan tawp ber hun zanriatna hun min han hruai thleng leh ta mai hi a ropui tak zet zet a, kan ni hlawh zia hi sawi ngaihna a awm lo a ni. Hmang zo thei tur pawha inngaih lo rum rum Chang te a awm thin, unau ten harsatna te kan tawk a, amah erawh chu Lalpan hmang zo theiin min han siam hi a van ropui em, Lalpa min kaihhruaina hi a ropuiin a hlu tak zet zet a ni tih hi kan theihnghilh hi Lalpan a hlau em em a ni. A tawp ber zanah hian Lalpan Lalpa ko leh thlante tih thupui min thlan sak khai khawmna kha min rawn nei tir dawn a ni a. Engpawh ni se Pathian lehkha thu i han chhiar hmasa leh phawt ang u. Thupuan bung 17 chang 14 thu hi i lo chhiar ang u. Chung ho chuan Beram no chu an do rawn ang a, mahse Beram no chuan a hneh ang. A hnena awm, a kova te, a thlana te leh a tana mi rinawm te pawhin an hneh bawk ang. Ani chu hotute hotu leh lal ber te lal ber a ni si a, a ti a. Lalpan a thu kan chhiar tak, kan zavai atan hriat thiamna min pe in a tharin mal min sawmsak vek rawh se. Amen. A hmasa berah chuan chatuana nunna chhandamna hi Pathian khawngaihna Lal Isua Krista Mesia ina a ko leh a thlante chauh chhandam an ni. Pathianin a hip lo chu tumah Lal Isua Krista Mesia hnen an thleng ngai lo a tih ang chiah chiah kha a ni. Lal Isua'n Chanchin tha Johana ziakah khan, Kei hi kawng kei hi kawng leh thutak leh nunna chu ka ni, keimah a kal lo chu tumah Pa hnen an thleng ngai lo a lo ti ang kha a ni. Pathianin a hip lo chu Lal Isua hnen hi tuman kan thleng thei lo a ni. Tin, Pathianin a hriat lo leh a ruat lo mi reng reng chu chhandam an ni ngai lo. Pathianin a hriat lo leh a ruat ngai lo reng reng chu tumah hi Lalpa Pathian hian a ko ngai lovin a thlang ngai lo a ni tih hi Lalpan min hrilh a duh chu a ni. Pathianin a duh apiang a khawngaih thin a, a duh apiang a ti luhlul thin a ni tih kan hria. Rom bungkua chang 18 ah khan kan hmu a. Chuvangin Pathian chuan a duh apiang a khawngaih thin a, a duh apiang a ti luhlul thin a ti a ni. Lalpa Pathian hian a duh apiang mai chu a khawngaih thin a, a duh apiang chu a ti luhlul mai a ni tih hi a chiang em em a ni. Lalpa ko leh thlan kan tih hian heng thute hi hrechiang kalh turin Lalpan min duh a ni. Pathian chhandamna hi kan duh avang emaw, neih tuma kan beih nasat em avanga neih a ni lo va, Lalpa Pathianin a duhsak apiang chu a pe zawk mai a ni. Rom bungkua chang 16 ah khan. Chuvangin a duhtu emaw, amah pantu emaw vang a ni lo va, a khawngaihtu Pathian avang a ni zawk e, a lo ti a ni. A dik khawp mai ti rawh u. Lalpa ko leh thlan te hian chiang takin kan hria a ni. Pathian kan duh em em avang leh Pathian chu neituma nasa taka kan pan mai vang ni lo hian Lalpa kan Pathian hian min thlangin min ko mai a ni tih hi kan chiang em em a ni. Thesalonika thawnhnih bunghnih chang 13 ah khan, Lalpa duhlai unaute u, Pathianin thlarava a tih thianghlim leh thutak rinna avangin a tir atanga chhandamna chang tura a lo thlang che u hi inpuala Pathian hnena lawmthu sawi mawlh mawlh tur kan ni a, a lo ti a. Bible lehlin hluiah khan Lalpa a unau duh tak te u, Pathian thlarau thianghlim leh thutak awi tur leh chhandamna chang turin a tir ata Pathian thlan kan lo ni zawk e a lo ti a. A va han dik tak em ti rawh u. A va han ropui tak em. Pathian min thlanna leh min kona ah hian Pathian thlarau thianghlim leh thutak awi tur leh chhandamna chang turin a tir ata leilung pian hma daih atang khan Lalpa kan Pathian chuan min lo thlang zawk a ni tih hi a chiang em em a ni, a ropui tak zet zet a ni. Ko leh thlan han tih hi Lalpa Pathianah chuan a ropuiin, a hluin, a rilin a va han nghet bik tak em! A chiang ngawih ngawih a ni tuna Pathian lehkha thu kan han chhiar tak atang pawh khan. Lal Isua Krista kan Messiah hi kan Pathian lehkha thu ah chuan khawngaihna tiin a rawn sawi a. Chuvangin, Lal Isua Krista Messia khawngaihtu a, chhandamtu a kan rina hi nei tur leh chang turin Pathianin a ko leh a thlan te kan nih a ngai a ni. A mithlana te phu vang reng a ni lo va. Tin, thlan awm reng hi Pathianin a rawn thlan pawh a ni hek lo. Khawngaihna Lal Isua Krista kan Messiah avang zawkin ko leh thlan kan ni tawp mai a ni tih hi kan Pathian lehkha thu ah hian a chiang em em a ni. Mahni ngaihdan leh rindana rinna hi phuah chawp rinna a ni a, boralna a ni, rinthu rinna a ni. Chung chu Zentel ho chuan an ching em em a, an kal dan hi a ni. Zentel ho chuan mahni ngaihdan leh rinna in Pathian an bia a. Israel thar te erawh chuan Lalpa Pathian ko leh thlan kan nihna atangin Lalpa Pathian hi kan be zawk a ni. Hallelujah a va han ropui em. Rom bungsawm chang thumah chuan Pathian thatna lam hre lova anmahni that vena zawna insawh ngheh dan an dap vangin Pathian dikna a intuk luhna chang an hre si lo, a ti. Zentel ho chuan anmahni rin dan leh anmahni ngaihdanin Pathian an be thin a, Pathian felna hre lovin Anmahni felna tih ngheh tumin Pathian felnaah an intulut duh lo a ni. Pathian felna a intuk luhna chang an hre lo a ni. Lalpa ko leh thlan Israel thar te erawh chuan. Rom bung riat chang 28 atanga 30 thu kan hmuh ang khan Lalpa kan Pathian chuan min ko a, min thlang a. A Fapa Lal Isua kan Messiah anpuiin min hruai a, Lal Isua Krista chu a hniakin min zui tir a. Tichuan, kan thatna tura kawng engkima min thawh sakin, leilung pian hma daihin a tan min lo thlangin min lo ruat lawk daih tawh a. Tichuan, a ruat lawka te chu min ko a, a ko a te chu thiam min chantir bawk a, thiam A chantira te chu min chawi mawi bawk a ni, a ti. A va han ropui em! Zentil te leh Israel thar ten Pathian kan biak dan hi a inang lo lutuk a ni. Zentil te chuan anmahni rin dan leh ngaihdan leh an hriat danin Pathian an bia a. An hriatna leh an rin dan zawng zawng te chu tih ngheh tumin Pathian an be thin. Keini Lalpa ko leh thlan te erawh chu chutiang kan ni ve lo. A va han ropui em! Lalpan a Fapa Lal Isua Krista ah chuan min koin min thlang a. Tichuan. Lalpa Pathian chuan ama hriatna leh ama min kona, min ruat lawkna ang tak chuan ama finna, ama thatna, a ngilneihna, ama nun zawng zawng min pek atang chuan Lalpa Pathian chu kan be zawk a ni. Lalpa ko leh thlante chanvo hi A ropui tak zet zet a ni. Hallelujah! Lalpa, Israel te Pathian, kan Pathian chungnung ber chu fak leh chawimawiin awm rawh se. Amen. Kan sawi fo tawh ang khan, Pathian leh Lucifer-a an indona nuhnung ber, last fight hun a nih tawh avangin, heng point pasarih te hi Lalpan A ko leh a thlan te chu chhinchhia a tlat turin min duh a ni. Lalpa ko leh thlan te chu pakhatna ah chuan Lalpa rinzawh fa te kan ni tih hi a ni. Lalpa Pathian ina a ko a a thlan te chu Lalpa Pathian rinzawh fa te chu kan nih tawh avangin Lalpa Pathian chuan fiahna meipuiah te min pai lut a. Jopa ang khan tawrhna nasa tak hnuaiah pawh min awm tir thin a ni tih hi tun hun nuhnung Pathian leh Lucifer-a an indona nuhnung berah hian hre nawn turin, lo chhinchhiah tlat turin min duh a ni. Engvang nge? Lalpa Pathian rin zawh fa kan nih avangin Lalpa Pathian rin zawh ang ngeiin Jopa anga harsatna leh hrehawmna nasa tak kan chungah a lo thlen pawha Lalpa Pathian phatsan lo turin Lalpan min duh vang a ni. Jopa kha kan hria. Lalpa rin zawh fa a nih avangin Jopa chungchang thu-ah khan Lalpa Pathian chuan Setana kha a va dawr hmasa tlat mai a ni. Pathianin Setana hnenah, Ka mi fel Jopa hi i hre ngai em? a va ti a ni. Setana chuan, Hre ngai e, Heti khawpa malsawmna a i vur te chuan engtin nge nangmah chu a phatsan thei ang che? a lo ti a. Tichuan Lalpa Pathian chuan Jopa chu a rin zawh tawh avangin a duh tawka a khawi turin Setana kutah a pe ta a ni. Chutiang ang chuan Lalpa rin zawh fa te hi Lalpa Pathian chuan kan chungchang thu-ah hian Setana hi a va dawr hmasa a, engvangin Lalpa Pathian chuan min ring zo tawh a, min chhuang ve tawh a ni. a ropui khawp mai ti rawh u. Lalpa ko leh thlan te hi Lalpa rinzawh fate kan ni a, kan chungchang thu ah hian Lalpa Pathian chuan Setana chu va dawr hmasa in min rinzawh tawh avangin Setana kutah min pek chang a awm thin a ni tih hi tun hun hnuhnungah hian hrechiang turin Lalpan min duh a ni. Lalpa ko leh thlan te chu Lalpa rinzawh fate kan ni tih hi a ni. Pahnihnaah chuan fatir chanvo changtu kan ni. Lalpa ko leh thlante chu fatir chanvo changtute kan ni tih hi a ni. A va han ropui em! Fatir chanvo chu eng nge kan tih chuan Pa ro zawng zawng khawmtu nihna chanvo a ni, a hlu lutuk a ni. Lalpa Pathian ro zawng zawng changtu ni a, fa tak ro luahtu ni a, fatir malsawmna changtu te chu kan ni a, khawvelin A neih phak loh ro hlu tak mai, chatuana chhe tawh ngai lo tur chanvo changtute chu kan ni. Hallelujah! A va han ropui em! Lalpa ko leh thlante chu fatir chanvo changtute chu kan ni. Chuvang chuan Lalpa thinlung tidamtute chu kan ni. Lal Isua Krista kan Messiah kha fatir a ni a, Pa Pathian thinlung tidamtu, tilawmtu a ni. Tichuan Lal Isua Krista kan Messiah, Pa Pathian thinlung dam thlapna, Pa Pathian tilawmtu, tilungawitu, tidamtu chu Keimahni chhungah hian a thlarau chu rawn dahin, tho leh Krista taksa a ding chhuakin Israel thar chu kan lo ni ta a. Fatir chanvo changtu, Pa Pathian tilawma tilungawitu, tidam famkimtu chu kan lo ni ta a ni. Lal Isua Krista kan Messiah khan A pa thu chauhin engkim a ti thin. Lalpa ko leh thlan te pawh tho leh Krista taksa a ding chhuakin Lalpa Pathian thu chauhin engkim Lalpan min tihtir thin. Chuvangin fatir chanvo changtu kan ni a. Khawvelin a pek thei lo. Chanvo ropui tak mai, ro hlu tak mai changtu kan ni tih hi harsatna leh hreawmna kan tawh ber lai pawhin hre reng tur leh chhinchhiah tlat turin Lalpan min duh a ni. A pathumna ah chuan Lalpa ko leh thlan te chu bawhchhiat hma Eden nunah Lalpan min hruai lut a ni tih hi Chhinchhiah tlat turin min duh a ni. Bawhchhiat hma Eden nun chu enge kan tih chuan Adama leh Evi kha an bawhchhiat hma khan Lalpa Pathian nen an leng dun thin a ni tih kan hria. Chutiang ang chiah chuan bawhchhiat hma Eden nunah khan Lalpa kan Pathian chuan A ko leh a thlan te chu min hruai lut ta a. Tichuan, Lalpa Pathian nen nitin, darkar tin, minute tin, second tin hian chhun leh zanin kan leng dun ta a ni. Hallelujah! A van ropui tak em, kan va ni hlawh em ti rawh u. Ko leh thlan te chanvo hi a va han ropui tak em. Khawvela mi ropui leh mi thil ti thei te, mi hausa ber an duh duh ei a nei thei te pawhin an nei thei lo a nih chu. Chu chu Lalpan a ko leh a thlan te hi min pe ta a nih chu, min neih tir ta a nih chu, kan tan a dah ta a nih chu. Hallelujah! Min thlangtu Lalpa Israel te Pathian kan Pathian chungnung ber chu fak leh chawimawiin lo awm kum khua rawh se. Amen Hallelujah. Bawhchhiat hma Eden nunah chuan nun thu in Lalpa ko leh thlan te chu min hruai lut ta. Hallelujah. Lalpa Pathian thu chauh a, Pathian lalna leh thuneihna hnuaiah chuan hringnun hmangin Lalpa nen leng dunin Lalpan min hruai ta. A va han ropui em! Lalpa Pathian nunna chu huan lai tak Eden huan keimahni ah hian ṭo tirin a awm ta a. A ṭovin a ṭo tir ta a ni. Hallelujah! Lalpa Eden huan mawi tak chu kan lo ni ta a. Huan tihnawngtu Thlarau Thianghlim chu keimahniah a awm ta a. Lalpa Pathian nen chuan inbe tawnin kan awm ta a ni. Eden huan pawn miten theipui hnah ṭhui khawm tur an zawn kual reng lai pawh hian theipui hnah ṭhui khawm tur zawn kual ngai tawh lovin Keimahniah hian Lalpa Pathian nunna chu a ṭovin a ṭo tir ta a, a dahin a dah ta a ni. Hallelujah! A van ropui em! Israel-te Pathian, kan Pathian nung min thlangtu chu fak leh chawimawiin awm leh rawh se. Amen. Eden huan pawn a awmte chuan theipui hnah ṭhuikhawm tur hi An zawng kual char char a ni. Theipui hnah chu eng nge kan tih chuan Pathian thu, Pathian lehkha thu an mawina tur leh an ropuina turin khawi laiah nge a awm tiin an zawng kual char char a ni. Lalpa ko leh thlan te erawh chu chutiang chu kan ni ve lo. Chutianga kan awm chu a ngai ve tawh lo. Neitu nihna a Lalpan min dah ta a. Pathian Lal ram neitu, Bawhchhian hma Eden nunah lutin Lalpa Pathian nen leng dunin kan awm tawh a ni. Hallelujah, a va ropui em! Palina ah chuan Lalpa ko leh thlan te chu hmun thianghlim berah Lalpan min hruai lutin hmun thianghlim ber rawngbawlna keng kawhtu ah Lalpan Lal leh Puithiam atan min dah ta a ni tih hi a ni. Tun hun hnuhnung berah hian He thu hi kan hriat, kan chhinchhiah a va pawimawh em? Sakawlh leh a ṭhuihruaite chuan rawngbawlna ropui tak tak neihin thil tih theihna mak tak tak leh ropui tak tak mai neihin an rawn kal dawn. Kum 2022 kan thleng ta. Sakawlh leh a ṭhuihruaite chetna hun nasa tak mai chu a lo thleng chho dawn ta a ni. Chumi huna kan din mek lai pawhin Lalpa Pathian chuan hmun thianghlim ber rawngbawlna Lalpa hriak thih leh Lalpa pawmthlak rawngbawlna chu Lalpa ko leh thlante kutah hian Lalpan a dah a ni tih hi hre reng turin Lalpan min duh a ni. Hmun thianghlim ber rawngbawlna chu Lalpa thu chauh a engkim tihna a ni. Hebrai lehkha thawnah khan kan hmu a, hmun thianghlim leh hmun thianghlim ber rawngbawlna chu kan hmu a ni. Thuthlung hlui hunah khan hmun thianghlim ber a awm a, hmun thianghlim a awm bawk a. Hmun thianghlim rawngbawlna chu puithiam ten kawl a ni chhuak chhiara rawng an bawlna thin a ni a. Hmun thianghlim ber rawngbawlna chu Puithiam lal berin kum khata vawikhat thisen kengin. a lut thin a ni, hmun thianghlim berah chuan. Chu chuan chungte chuan enge a entir kan tih chuan hmun thianghlim rawngbawlna chu mihring ruat chawp rawngbawlna hmun a ni a, mihring ngaihdan leh hriat dan, mihring rin dan tha tih dan atanga rawngbawlna hmun a ni. Mihringin doctrine leh inkaihhruai dan a ruat zawmna hmun a ni bawk. Chutianga rawngbawltute chu tute nge kan tih chuan Kohhran upa te, pastor te, hlawh neia evangelist, speaker kan tih te heng te ho hi an ni. Chu hmun thianghlim rawngbawlna chu Pathian mit hmuah a tling tawk lo a ni. Tun hunah hian chu hmun thianghlim rawngbawlna chu Lalpan a cancel tawh a ni. Chuvangin Thuthlung hlui huna hmun thianghlim berah chuan kum khatah vawikhat Puithiam Lal ber thisen kenga a luh thinna, inthawina a hman thinna chhan kha tun hun Thuthlung thar hunah hian Puithiam Lal ber Lal Isua Krista kan Messiah chu hmun thianghlim ber Pathian lalna leh thuneihna hmunah chuan Pathian ang chhungah chuan a lut ta a. Chu chu Lalpan tun hun nuhnungah hian chu hmun thianghlim ber rawngbawlna chu Lalpa mithmuha pawm tlak rawngbawlna chu a ni ta. Chu rawngbawlna lo chu Lalpan a pawm tawh lo a ni. Lalpa ko leh thlante hi hmun thianghlim ber rawngbawlna Keng kawhtu atan, lal leh puithiam atan, mihring ruat ni lovin, Lalpan a koa a thlana a ruat te kan ni tih hi tun hun Pathian leh Lucifer-a an indona nu hnung ber hunah hian chhinchhiah a hre reng turin Lalpan min duh a ni. Puithiam lal ber Lal Isua Krista kan Messiah taksa chuan min din chhuah tirin hmun thianghlim ber ah chuan keimahni pawh len tawh lohna hmunah chuan kan ngaihdan leh duhdan zawng zawng len tawh lohna tihna a nih chu. Chu hmunah chuan Lalpan Krista Puithiam Lal ber tho leh taksa in min luah tir a. Min luh tir ta a, min hruai lut ta a. Hmun thianghlim ber rawngbawlna chu Lalpan min ken kawh tir ta a ni. Hallelujah a va han ropui em! Min thlangtu Lalpa, Israel te Pathian, kan Pathian chungnung ber chu fak leh chawimawiin lo awm sela. Hmun thianghlim ber rawngbawlna Lalpa damna Pathian Lalram chu chawimawiin lo awm zel rawh se. Amen. Hallelujah. Pangana ah chuan Lalpa ko leh thlan te hi thil nung pali Pathian nihna ze famkimin Lalpan min din chhuah tir a ni tih hi chhinchhia a tlat turin Lalpan min duh a ni. Thil nung pali chu Pathian nihna ze famkim a ni. Thil nung pali Pathian nihna ze famkim chuan min thlen chilh a, min luh chilh a. Chumi awmzia chu Pathian thik thuchhiatna te, a duhtuina te, phupa latu a nihna te, mi kan ral hmang mai a nihna te, a thu awi duh lo te, hrem thin a nihna te, a khawngaihna te, a hmangaihna te, a dawhtheihna te, chhandamtu a nihna te, lal leh puithiam a nihna te, Keimahnia Pathian nihna ze famkim chuan practical takin thu mai ni loin a takin keimahnia a lo thleng ta a, min luhchilh ta a. Chu veleh chuan Pathian nihna ze famkim thil nung pali chuan Lalpan a ko leh a thlan Israel thar dik tak te hi min din chhuah tir ta a ni. Hallelujah a van ropui tak em. Hun bi te a kim zel a. Hun tawp indona tawp kan thleng ta. Lalpa indona vawr tawp. kan thleng ta. Heng thu zawng zawng hi Lalpan min lo hrilh tawh a. He kum sang ni 22 Lalpa indona, thlarau indona nasa tak lo thleng turah hian chhinchhiah nawn turin Lalpan min duh a ni. Thil nung pali, Pathian nihna ze famkim, Pathian chu mit a khat, khawi kip a awm, engkim hria a ni. Chu Pathian nihna ze famkim chuan min thlen chilhin min din chhuah tir ta a ni. Lalpa ko leh thlan te chu Pathian ka ni tih lam a ni lo. Lalpa Pathian chuan a aiawh a Lucifer-a do a hnehtu atan leilung pian hma daih a a tir ata min lo thlan a, min lo ruat lawk tawhna kha he hun vawr tawp in Pathian leh Lucifer-a an indona vawr tawpah hian hnehtu atana min lo thlan avangin amah nihna ze famkim thil nung pali chuan min thlen chil rap rapin min din chhuah tir ta a ni. Thil nung pali Pathian nihna ze famkimina min thlen chil tak tak hi chuanin he mihring hi a rumin a chiau vawng vawng chang a awm thin a ni. Pathian thik thuchhiatna leh a ṭihbai awmna inah min rawn thlen chil tak tak chu Thil chhe te pawh, te reuh te pawh Pathianin hei hi chu a ngai pawimawh lovang kan tih zawng zawng nen hian Lalpa Pathian chuan a ngai pawimawh si a. He kan mihrinna hi a chep em em a, engmah ti thei lovin a awm tawp mai ni. Chutiang ang zel chuan a nihna ze famkim, Pathian nihna ze famkim hrang hrangin a, a tak practical in kan nun hi min rawn thlen chil a, min rawn luh chil ta a. Tichuan, chumi zawhah chuan Lalpan a nihna ze famkim thil nung pali chuan min dinchhuah tir ta a ni. A ropui tak zet zet a ni. Pathian ka ni, kan ni ta tih lam a ni lo. Lalpa Pathian chuan a hun leh a hmunah, a tulna hmun apiangah chuan a finna te, a hriatna te, A thil tih theihna te, a chakna te, lal a nihna te, chhandamtu, khawngaihtu, hmangaihtu a nihna te, heng zawng zawng hi keimahni ah hian a rawn dah ta a ni. Hallelujah! Thil nung pali Pathian nihna ze famkimin Lalpa ko leh thlan te hi Lalpan min thlen chilin min din chhuah tir ta a ni tih hi he indona nun hnung berah hian lo chhinchhiah tlat turin Lalpa ko leh thlan te chu Lalpan min duh a ni. A paruknaah chuan Israel thar Lalpa thlan dik tak, Lalpa ko dik tak, Lalpan atana a ruat leh a serhran dik tak kan ni tih hi chhinchhiah tlat turin min duh a ni. Zentel te chu thlan an ni lo, Babulon mite pawh thlan an ni lo, thlan chu Israel te hi kan ni. Tunah hian Israel hnam 12 te zinga hnam 11 te khuan Lal Isua Krista kan Messiah chu an la hnawl a, an la hai tlat a ni. Thuthlung hlui dan tung dingin kut ni vang tla te engkim mai uluk takin an la hmang a, Krista Messiah tel si lovin, Krista Messiah hnawl siin keini Israel hnam beram bo Josefa thlah kal zel te zinga Lal Isua Krista Messian kan bona Zentel ram atanga min rawn zawng chhuakin Kraws-ah chuan min rawn hring chhuak ta a. Tichuan, tho leh Krista Messia taksa a dingin Israel thar kan ni tih hi chhinchhiah tlat turin Lalpan min duh a ni. Khuta Juda te ang kan ni ve lo. Tin, pawl chhuak tam tak an awm a, Israel inti pawh tam tak an awm. Chung mite ang chu Lalpa ko leh thlan Kraws-a Pathianin a hrin te hi kan ni ve lo tih hi hre reng turin Lalpan min duh a ni. A pasarihna ah chuan Lalpa ko leh thlan te hi Lalpa Pathian aiawha Lucifer-a doa hnehtute kan ni tih hi Lalpan chhinchhiah tlat turin Pathian leh Lucifer-a an indona nu hnung berah hian min duh a ni. Thupuan bung 70 chang 14 kan chhiarah khan chung ho chuan Beram no chu an do rawn ang a, mahse Beram no chuan a hneh ang. A hnena awm a ko a te, a thlan a te leh a tana mi rinawm te pawhin an hneh bawk ang. Ani chu hotute hotu leh lal berte lal ber a ni si a, a ti a, a tih ang hian. Pathian leh Lucifer-a an indona hnuhnung berah hian Sakawlh leh a hote chuan Beramno Lal Isua Krista chu an rawn do mek a. Mahse, Beramno Lal Isua Krista chuan a hneh ang. Hallelujah! A va ropui em! Chu mai a ni lo. Beramno Lal Isua Krista Messia hnena awm, a ko a te, a thlan a te, a tana mi rinawm te pawhin kan hneh bawk ang. Heta a hnena awm, a ko a te, a thlan a te, a tana mi rinawm te a tih te hi Lalpa ko leh thlan, Kraws-a Pathian hrin, Lalpa thinlung tidamtu, tilawmtu, Lalpa rinzawh fa te hi kan ni tih hi a ni. Beramno Lal Isua Krista hnena awm Lalpa ko leh thlan te chu kan ni a. Lalpan a ko a, a thlan a, a tana rinawm taka a hruai te hi Sakawlh leh a ṭhuihruai ho zawng zawng, Lucifer-a leh a pawl ho zawng zawng hnehtu te chu kan ni. Hallelujah! A va ropui em! Indona chu Lalpa indona a ni a, hnehna pawh Lalpa ta a ni. Hallelujah! Lalpa koh leh thlan, Beramno Lal Isua Krista hnena awm, Koa te, Thlana te, Lalpan atana rinawm lo thei lova a hruai te hi hnehtu te kan ni tih hi he hun hnuhnung, indona hnuhnung berah hian chhinchhia a tlat turin Lalpan min duh a ni. Engvangin? Hmelma pa Setana chuan, Kha, i chau ta nih kha, i kal dan te kha a dik lo a nih kha te pawh mi la rawn ti zel dawn chumi rualin Sakawlh leh a ṭhuihruai te ho zawng zawng chuan rawngbawlna mihring mit hmuh a Pathian rawngbawlna ni awm tak rawngbawlna ropui tak tak te an rawn nei ang a, zai khat a luangin a huhovin an lo kal ang a. Chung mite chuan nasa takin min ti duh dahin min ti hrehawm bawk dawn a ni. Chu hunah chuan Lalpa ko leh thlan te hi Lalpa tana hnehtute kan ni. Lal Isua Krista beram no hnena awm ko a te, thlan a te, Lalpa tana rinawm a te. Lucifer-a doa hnehtu, sakawlh doa hnehtute atana Lalpan a ruat, a thlan, a ko te kan ni tih hi chhinchhia a tlat turin Lalpan min duh a ni. Rom bung 11 chang 36 ah khan amah atangin, amah avangin, ama tan thil zawng zawng hi an lo awm a ni. A hnenah chuan chatuanin ropuina awm rawh se. Amen, a ti. Amah atangin, amah avangin, ama tan thil zawng zawng hi an lo awm a ni a tih ang hian khawvela kan pian chhuah ngawt na chhan hi Lalpa avang a ni a, Lalpa tan a ni. Tun thlenga kan la damna chhan hi Lalpa tan a ni a, Lalpa avang a ni. In leh lo ram, sum leh pai ka nei kan ti te hi Lalpa atanga kan dawn a ni a, Lalpa avanga kan hmuh a ni. Lalpa tan a ni. Kan tawng theihna te, kan kut leh kan ke kan chet theihna te, kan mit a kan hmuh theihna te, kan beng a kan hriat theihna te, kan hnar a rim hriatna kan nei theihna te a a tam lutuk. Heng zawng zawng hi Lalpa atanga kan hmuh leh kan dawn kan chan a ni a. Amah Lalpa avanga engkim hi hmu leh dawng kan ni a, chung zawng zawng chu Lalpa tan a ni. Unaute u, Lalpa koh leh thlan te u, Lalpa tana khawvela piang chhuak i nih kha. Lalpa tana Tun thlenga la dam i nih kha. Lalpa tan chauh a in leh lo ram sum leh pai, tawng theihna, hmuh theihna, kut ke chet theihna pek i nih kha. Kawl tir mai i nih kha. Engkim hi Lalpa atangin amah avangin ama tan vek hian thil zawng zawng hi an lo awm a ni. Keini pawh Lalpa tana awm kan ni. Hallelujah! Lalpa ko leh thlan te hian he indona nu hnung berah hian heng thu te hi hre nawn turin Lalpan min duh a ni. Lalpa ko leh thlan te u, hlau suh ula, zam hek suh u. Indona chu Lalpa indona a ni a, hnehna pawh Lalpa ta a ni, Lalpan a ti a ni. Lalpan a thu kan hnena a sawi tak te kha a ko leh a thlan a mite tan a tharin hriatthiamna min pein mal min sawmsak vek rawh se. Amen.